Sial. Sial kan kai dawn a hei sial chu an tam khawp mai e thei saw le saw phei saw chu khawi ber nge kan thlun tur hi ka hre miah lo a kei. E sial chu an va tam ve. Sailula khua kan awm a tunah hian khawi ber nge kan thlun dawn an la hre miah lova saw laiah pawh khanin chinah pawh khan saw sawt lai pawh saw kawngpui a rawn zawh dut dut mai pakhatin hei mi melh hnai mai rawn si thut ang tih chu a hlauhawm. Sial sial hmun a ni hei a lian theng theng ve kha chu a pa a nih kha eee theng theng mai a a rawn si nge mawl ho hui aw khu khu lai pawh khu a che laih laih mai hei hi te pawh hi lo awm khu khu lai pawh khu a che luih luih mai. Sial hmun a ni ringawt alawm hei sial nen an tla za dial dial a nih hi. Pakhat theuh an hmu pakhat theuh an kai haw dawn nia kei hming kim in. Hei kawng a awm chin an ni ta a thlangah khuanin hei helai hi sial lu lem te. Hei ia. An la hling lo. Khawi ber nge kan lak dawn ni. Saw saw te saw aia pa dang. Helai bi chu a pa ber ber hle mai a. A ki pawh pa hei heta hi a thlang lam hi a rawn chhuah belh leh a sial an va tam ve e hiau a ki te saw en ro fit thum chu tling hrim hrim a ki saw maw a inkar chu sial hlir sial hlir a chal ber ber hle mai a a ki pawh a inkheh a inkheh vek tawh. Sial an tam hle mai helai chu vangchhia tih vel ai chuan se hmun tak tak a ni. A ki pawh inkheh vek tawh hu aw le aw le aw le aw le aw le het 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 te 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 puia puia puia. Hei kan bul lawk lawk a hi min rawn hnim hnai khawp mai hu hung lai te pawh sareh leh thlung leh a ni sareh la bawk. A ke inkar pawh hi fit fit thum vel chu a ni a ke inkar a ke hmawr leh hmawr inkar fit thum ai pawn a sei maithei chal bar bar khawp mai. Patlana leh Sarela te ai nei tupa. Thlung zo e amaherawh chu hei a dang a tam khawp mai a ni. Aw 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 tal leh tal leh aw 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 Moro ka dah dawn so dah thing ah sawn thing ah sawn vet ru thing ah. Aw a lim a lim a khu. Hmm. Ki leh ki inkar khaw fit thum vel a nih ka ring a fit thum aiin sei hret mai thei a chhe te chuan sa rel a ani hi a pa chhunah. Hei sial a tam khawp mai helai mai chu khu fresh khawp mai sial buang aw bengah chhinchhiahna pawh an ti kak a. Hei hi kan sial kaih haw tur a ni a sial hi an tam khawp mai saw lai pawh chuan saw mai a vei loh loh a bur ruah ruah mai. A cheih tham dawn khawp mai. Aw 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 pakhat nei huan a incho tlat. Aw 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 lim e lim e. He ti lama hi kawng thlang lamah hian an tam tawh bawk a dang hetlai pawh i lo la awm. Tha ber ber hle mai pa ber ber khawp mai saw lal sial dang pawh pahnih saw lai sawn an awm a helai hi kan kaih tur ber a ni a motor a lo thleng a. Thlang lama hi hei pali a lang thei chin ah an awm a khawlai thlang khu pakhat a awm bawk a helai khawlai ah khuan tunah hian motor ah kan hlang dawn a chulaiah sawn chulaiah sawn tlai sawn pahnih an awm bawk a hei kan lak tur ania ki leh ki inkar hi feet thum vel. Daih a ni a feet thum leh ah inchi hnih feet thum tih ber ball a ni aw. Pa thin khawp mai sial chu an tam deuh a ni hmuh tur pawh an tam khaw ram te a sarela leh patlan an an thlung a aw motor ah kan hlang dawn a ni tunah hian. Umm sial kan hlang dawn a ni. A hrui a lu kha hetah a kep chungah hian a awm angai a ni kha a hrui lehlam an zuang lawn thauh zel lo. Next mit ahh kan chuan pheina tur te leh ah sial kaihna kal te a rawn thlen belh chiah bawk a. Sawma inkhawm hma an rawn lek umm. A phih thla dawt che nga mai lo. Hrui kha pawt ru hrui kha. Hrui zawk kha aw. Hrui zawk kha pawt tlang ru. A awm dik mai ang. A awmna a dik lo. Tikhan pawt ru. Pawt ro pawt ro pawt ro. Oh, lawn tawh. Tawk rih tawk rih a chip tawh chip tawh. In phur mah mah duai chuan. A ki pawh inkheh thap tawh mai lo. Meng ta kur mai. Ramte sarel nei kha ti sawk sawk lo ula aw duat deuh ula. Tliang hlurh mai. Hei phei chu a ngam sia lian reuh sia thlun ve nghal daih a chak awm khawp mai. Sailulak khua kan awm a tunah hianin kan piah ram saw lampang saw Burma ram a inrin a hei hemi kawng hi tha lai velah pawh Burma ram atanga sumdawng lo kal te pawhin an kalna ber a hnaih ah Mizoram ehh kal tura. A luh ka kal ka hnai ber a nih vang hian a rawn kal thin ni awm tak a ni a kan nu leh pa te ho sawi danah eee khi khi lai te khi eng khua nge ni kei chu ka hre miah lo mai eng khua nge khi lai khi rin aw bo map mai val a hi. Helai hi aw hei kan driver eng lo a ehh vangchhia kan kal a kan driver bawk kha a ni hei hi aw chachhum tu. Ka chi khawihna ka ti fai mek. Eh. Hei a ding a awm mar thei lo mah thing hian a dal tlat a. Awm mar ngawt thei hlei nei. Kan thing dah hi hei a ni takah chuanin pick up a hlan pawh hi a ling meuh lo chu a ni tunah sawnin a hma lampang saw a si chat tawh a hrui zawng an pawt si chat a a hnungah hian a awm ngil thei lo hei a awn zawng zelin a awm. A hnung hi a body rod hi a rawn tawng zel a umm hei heta pawh hi changtupa a changtupa ti lem a a lo en tupa Chutah thingtuai kan dah hnu chuan tleng kan ti dawn a maw? Hemi thing chungah khan kan kham daih dawn alawm. Hian a chepin kan dah ang aw. Kawng a chu siar in ain maw? An han zuan zawk zawk chuanin a zuang dawn lo a ti. Hei a neitupa a ni Pu Siama Sailulak a nei tha khawp mai hei. Aw pu siam aha pu siam oi aw tiang hmel kan hmu thei em sial nei tupa ani e e e khawmaw lo hei te he lama avan tlangval tawh ve sial lakna te kal thei tawh ania. He lai pawh hi a van pa ve rim chhiang chu kan phei leh dawn a hei pu siama aw hei helai hi kan sial hawn tur chu kan phur ta vang mai a ni hei hetlai hi kan inghah khawmna kan thleng a. Heta hi hei kan hotu ten Pu Siama nei tawpa an lo be vel a a man vel chung changah te vangchhia lama kan dah aw kan keih kha chu hei tuna motor body aia sei hi a mawng rawn sei hi awm vak lo a nia hei chu a sei tha khawp mai. Umm thenkhat in kan hna pawh kan tlin hle mai hei khuai bu lak chak awm em em mai kan hmu a kan saw saw lai sakhuai bu awm va va mai a ni an hmu thei khawp mai kan pasal tha te ho hian la hret a a hlat zia chu hei sawt lai sawn a ni. Aw hei tunah hian Sailu lak ah kan awm leh tawh a Pu Siama te ahh sial neitu te inah khanin a man vel a inti fel dawn mek a aw hetah chuanin a kim changin a awm dawn lo a P J te pa C T R channel ah khanin a kim changin a awm dawn a in lo chang vek dawn a ni tunah hian East Lungdar ah kan thleng phei leh chiah a. Hei he ti lai hi kan chuanna kha a ni a Maze bye bye Maze i ni hei Maze la te motor ah nen an lo kal bawk a East Lungdar kawn tak a ni tunah hianin dar nga leh minute 13 a ni a vawiin hi ahh eng nge October ni kua. October ni kua 2024 ah ni lai ni a ni a chaw kan ei dawn nge ni hre chiah lo.